Vawiin hi May nili 2023 ningani a ni a, Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithatu zawng zawng te chibai vek ule. Nimin May ni thum 2023 nilaini atang khan kan unau tam tak te chenna Kan thenawm Manipur-ah chuan Meitei hovin kan unau zo hnahthlak te chungah rawng taka chein kan sakhaw hmun pawimawh an biakin te thleng thlengin zahpahna nei miah lovin an halsak hmiah hmiah mai a, chu chang a la ni lo. Zo hnahthlak tlang mite chenna in te pawh halin chenna tur reng nei lovin tunah hian mi thenkhat te chu hrehawm ti tak leh ralṭi takin hun an hmang mek a, tun dinhmunah kan hriat theih chinah Mi 60 laiin an nunna an chan tawh a ni. He thil thlen dan chungchang a bul thut thuziak kan hmuh te bakah Mizoram sorkar hmalakna te leh Rajya Sabha MP Pu K Vanlalvena hmalakna te bakah Central yma thuchhuah te leh chanchin thar dang te kan ngaithla ho dawn a ni. Tunah chuan a hmasa berin he buaina intan dan bulpui Pu F Vanlalpeka, Ex Joint Secretary MPC Manipur, IMCS Aizawl thuziah hi i an ngaithla hmasa teh ang. Manipur chu nimin tlai atang khan tlangrama cheng leh phaizawla chengte an buai ta. Manipur khi phaizawla cheng Meitei Chalrang ho leh tlangrama cheng Mizo hnahthlak leh Naga hnam te an ni a. Meitei ho hian tlangmite hi tribal tih avangin an hmusit em em thin a. Nimahsela tun hnai mai atang khan tribal mite chenna tlangmite ram chhuhsak tumin an bei ta vak mai a. Thla hmasa April 2023 atang khan buai rukna a inmung tan tawh a ni. Nimin nilaini khan tui tha phai ram zawng zawng Churachandpur khawpui leh a chhehvel tlangmi inzawm khawm chuan rally an nei a. Heng tlangmi thalai ho hi Meitei ho chuan tibuaiin kut tuar hial an awm a. Heta tang hian tlangmi thinrim chuan Meitei te chu an lo khawih ve a. Heta tang chiah hian Imphal phaizawla Meitei ho chuan Mizo hnahthlak chen tamna Tribal Colony an bei ta vak vak mai a ni. Imphal khawpui tlangmi an thlabar hle a. Hetih lai hian Manipur tlangram district lamah buaina a chhuak ve ta vek bawk a. Thimhlim atang khan in inhalsak avangin in kang a sen phet phut tan a. Manipur state chu meialh leh silai ri a reh hmel ta lo hle a ni. Engvangin nge Manipur tlangram hi Meitei Phaizawla cheng ten an it tak viau ni. A chhan pathum awm zinga pakhat chiah ta lang ila. Manipur Phaizawla cheng Meitei mipui hi an pung chak si a. Phaizawl hmun hi an khawp kham tawh lo hle a, an in ek beng tan tawh a ni. Heti mek lai hian tlangram leh a mi chengte tribal, scheduled tribes tia an hmuhsit em em na vanga hnampui, scheduled caste, an invuah ve ta kha an awt leh ta a ni ber mai. Tlangram an awh em em pawh hi eng dang vang ni lovin an chenna leh a vel phaizawl atanga central sum lak luhna tur a limit vek tawh a. Central sum lak luhna hai luhna tur awm chhun chu tlangram hmun, agriculture land, chauh hi a ni deuh tawh si a. Tlangram luh ve dan nei dan dapin kawng hrang hrangin hma an la ta a ni. Manipur tlang mite chu foreigners an ti ta a. Tlang mite chenna tlang ram te chu forest area leh a dang te rawn ti chho ta in nizan atang khan buaina nasa tak a chhuak tan ta a ni. Mizoram leh Manipur ram inrina dik tak. Kan Mizo lal van hnuai liana khan Lusei lal lal laia ramri a lo sil ta kha Dawlai Cachar atanga tan chhovin Mawirang Manipur hrut chhovin mau a phun a. Mawirang atanga tan chho lehin Tui dil zau tak paltlang thei lo khawpa zau a han thleng a, he hmun hi tui bangpui tiin a hming a vuah nghe nghe a. Hei hi Central sorkar puihna in Power Plant siamna hmun atan Loktak Lake, Loktak Project tiin a hming an vuah zui ta a ni. Manipur phaizawl a cheng Meitei ho hian Mizote chen aih tur chin Pu Van Hnualiana ri lo kham sa diam hi an hre ruk kiau reng a. Tlangram chin ni si phaizawl ram chinah an seng lut lui ta a ni. Tunah hian state leh state ram in chu a lo thleng dawn ta a, he hmun hi Mizote chuan kan state humhalh chin tur dik tak chu a ni. Meitei ho hlauh ber chu Naga hnam hi a ni. I finfiah duh chuan Guwahati atangin Imphal Tourist Night Bus ah chuang rawh. Dimapur, Assam ram ni thin. Naga hovin an lak takna hmun atanga Kohima, Kohima atanga Mao Gate, Manipur nena inrihna hmun i tlan chhung chuan Meitei hnam ho hian tik pawh an ti ngam ngai lo va, Manipur state chin i thlen chiin Meitei tawng a ri nuai nuai tawh thin ang. Imphal khawpui chhung Naga in fal taka cheng thin. Meitei hlang zinga inzep Naga tlangval ten Meitei tlangval an ngam lutuk tlat. Meitei hnam hian inmal baiah Naga an la ngam ngai lo. Manipur tan an chawlakna an silchar ve. Dimapur road khu Meitei ho tan an sakei kawngpui a ni ve a ni. Naga leh Mizo Naga te leh Mizo te hi thisen zawmpui si lovah chuan kan inmil ber a, kan inthian tha ber bawk. Thil tum inang kan ni a. Anni khuan Southern Nagaland Movement an kalpui reng a, Mizoram ri rawn khawih si lovin Chuvangin Why Not South Nagaland an lo tih fo chu Manipur tlangram Naga chenna hmun hi a ni a, keini Mizote pawhin Greater Mizoram kan lo tih fo hi a ni a. Tuna Manipur South District lam hi Tipai Muk tlang dung zawng telin Naga leh Mizote hian hnam thuthlungah ril takin kan la inzawm reng a. India hmarchhak state zawng zawngah hian Naga hnam hi an huaisen ber tih a nih laiin Mizo National Army atang tawhin Mizote hi kan chungnung ber lawi si a ni. India hmarchhak hel pawl zawng zawng te tan Mizote hi a chungchuang ber kan ni a. Khatih hun lai atanga vawiin thleng hian Mizo hnam zinga an lo zah ber chu Pu Zoramthanga chiah hi a la ni. Pu Zoramthanga mnf President hi a mit a men chhung chu Mizo hnam tana hnam dang zah ber India ram rorelna khawlpui ber pawhin India hmarchhak hel pawl te tudai a, siam rem thei ber tia vawiin thlenga a rin ngam ber awm chhun a ni. Tuna Manipur buaina namen lo tak pawh hi tibo leh tura hma la lehtu chu a ni tiin a ziak a ni. He chanchin kan buatsaih lai thleng hian hriat theih chinah heng zo hnahthlak chenna khua te hi Meitei lam hian an halsak tawh a, chungte chu pakhatna Singdakuki, pahnihna Aigijang, pathumna Shajal, palina Terakhung, pangana Lunkhawjang, parukna Mantripukhri, pasarihna Langol, pariatna New Lambuland, pakuana Chekkawn, sawmna Khawhnawmphai, sawmpakhatna Pi Thianzawl, sawmpahnihna Game Village, sawmpathumna Sangai Pro, sawmpalina Kangvai, sawmpangana Tawrbung, sawmparukna Bangla, sawmpasarihna Khuanmun, sawmpariatna Leiriphai, sawmpakuana Dawpkawn, sawmhnihna Siden te an ni a. Tin hriat theih chinah Zohnahthlak tlangmite biakin hal leh tihchhiat tawh te chu Pakhatna, EBCC Game Village, pahnihna, CBA Game Village, pathumna, KBC New Lambuland, palina, EBCC Paite Veng, pangana, Catholic Church Paite Veng, parukna, Catholic Church Chanchinpur Manipur University, pasarihna, MEBCC Thamna Pawkpi Mawirang, pariatna, MPC Chekawn, pakuana, EFCI Sangai Pro, sawmna, KBC Church Game Village, sawmpakhatna, ECA, sawmpahnihna, KCC, sawmpathumna, GVCC, sawmpalina, Langawi Christian Church, Langawi, sawmpangana, Saint Paul Church, Sangai Pro, sawmparukna, EBCC, Lamphel, sawmpasarihna, EBCC, Langawi, sawmpariatna, Chawngthu Baptist Church, New Lambulen te an ni a. Tun dinhmunah Meitei leh Tlangmite inkarah Civil War a chhuak a ni ta ber a. A hmet mit turin Central Force tam tham tak te vawiin lam khan thlawhna-in Manipur-ah an thlawk lut tawh a, kan zo hnahthlak hnam sipai te pawh an hnampui tlang mite pui turin an ralthuam tha tha te nen an rawn chhuak khawm mek bawk niin an sawi a, mipuite an thla muangin mipuite an ti phur hle a, mipuiten an lo lawm hle ni a hriat a ni. Heti mek lai hian kan Rajya Sabha MP hming tha tak Pu K Vanlalvena pawh a ngawi mai mai bik hauh lo va. Rajya Sabha MP Pu K Vanlalvena chuan Manipur-a harsatna thleng mek tituap thuai turin Union Home Minister leh Secretary te a ngen a ni. New Delhi-a cham mek Mizoram Rajya Sabha MP Pu K Vanlalvena chuan vawiin chhun khan Union Home Minister Pu Amit Shah hnenah Union Home Secretary Pu Ajay Kumar Bala, IAS hnenah. Manipur-a buaina thleng mek chingfel tura ngenna a thlen. Pu Ke Vanlalvena chuan Manipur-a Mizo hnahthlak hnam hrang hrang ten kum tam tak kal tawh atanga vawiin thlenga an luah ram chu Manipur sorkarin Forest Reserve atan a puan thar avanga he buaina hi thleng a nih thu Home Minister hnenah hian a thlen a. Manipur sorkar hmalakna hi Central sorkarin a tihtawp thuai a tul thu leh tihtawp a nih loh chuan North East state hrang hrangah he buaina hi a kangkai thei tih Rajya Sabha MP Pu Ke Vanlalvena chuan a tarlang bawk a ni. Mizoram chhungah state dang atanga lehkha zir leh hnathawk a awm mek te, Manipuri Meitei te tiamin thlamuang taka an chen theih laiin Mizo hnahthlak hnam hrang hrang te chu Manipur state chhungah thlaphang takin an awm mek a. Hei hi titawp turin Central sorkar hi a rang thei ang bera inrawlh a tul a ni tih Pu Ke Vanlalvena chuan a sawi bawk a ni. Tunah chuan Manipur-a thil thleng chungchanga Mizoram Home Department thuchhuah hi i an chhiar ve thung teh ang. Vawiin khan Mizoram sorkar Home Department chuan Manipur-a thil thleng mek chungchangah hetiang hian thuchhuah a siam a. Mizoram state thenawm Manipur-a tual chhung buaina awm mek chu Mizoram sorkarin pawi a ti hle a. He buaina avanga Manipur chhunga zo hnahthlak te tawrhna pawh Mizoram sorkarin a hria a. He buaina avanga harsatna tawk mek zo hnahthlak te himna turin Mizoram sorkar chuan theihtawpin hma a la nghal a. Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga chuan May nili 2023 zing karah Manipur Chief Minister Pu N Biren Singh be nghalin tunlaia Manipur-a buaina awm hrim hrim hi ti reh a, boruak muanawm siam tura hma la tur leh a bik takin Manipur chhunga cheng zo hnahthlak te himna leh tribal an nih anga hamthatna hrang hrang an neih mek te titlem zawnga hmalakna awm lo turin a ngen nghal bawk a ni. He inbiakna avang hian Mizoram leh Manipur Chief Minister te hian Joint Statement tih chhuah thuai an tum nghe nghe a ni. Tin Union Home Minister Pu Amit Shah pawh Chief Minister Pu Zoramthanga hian be bawkin Pu Amit Shah hian buaina a reh theih nan a tul anga hmalak lo tiamin Central Paramilitary Force te pawh thawn luh belh thuai an nih tur thu a lo hrilh a ni. Manipur buaina hi a reh thuai Mizoram sorkar chuan a beisei a, He buaina avanga harsatna tawk zo hnahthlak te a hre reng bawk. He buaina avang hian Mizo mipuite chu he buaina tipunlun zawnga hmalakna awm reng reng dodal turin a ngen nghal bawk a ni. Mizorama cheng hnam dang Meitei te pawh thlamuang taka awm turin a ngen a. He buaina hi a hma thei ang bera tih reh a nih theih nan anmahni zawna hma la turin a ngen tel bawk a ni. Tin, Mizoram sorkar chuan Mizoram chhunga hnam dang Meitei awmte pawh sorkarin an himna a ngaihtuahin hma a la a ni tih hre tur leh ring tawk turin a chah bawk a ni. Hemi chungchang hi Home Minister Mizoram hoin uluk taka vil leh ngaihchan reng a ni. Tunah chuan Central yma thuchhuah i inngaithla ve leh thung teh ang. Central yma thuchhuak, Manipur-a Zohnahthlak ten harsatna an tawh mek chungchangah Central yma chuan Mizo mipuite hnenah hetiang hian ngenna a siam. Pakhatna, Manipur buaina avang hian Zohnahthlak sahimna zawnga Mizoram a lo lut awm thei reng a nih avangin kan unaute lo dawngsawng tura inbuatsaih inruahman turin Mizo mipuite kan inngen e. Pahnihna, Manipur buaina avanga ei leh bar nitin khawsak mamawh harsatna thleng thei chungchangah mimal hlawkna ringawt ngaihtuah lova Zo hnahthlakte awlsamna zawng turin kan inngen e. Pathumna, boruak tisosang zawnga hma la lo turin Mizo mipui zawng zawngte a ngen a ni. Palina, Manipur-a chi leh chi inkara buaina thleng mek chungchangah Mizoram sorkar leh Central yma hmalakna ngaichang thiam turin Mizo mipuite kan inngen a ni tiin Professor Lalnuntluanga, General Secretary Central yma chuan thuchhuah siamin hming a sign a ni. Awle khati zawng kha Manipur buaina chanchin kan rawn puan theih chin chu ni sela, chanchin thar dang a awm a nih chuan lo puan zel kan tum dawn nia. Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzawai chungah kan lawm e.